Ah kan lawm a, harsatna a lo awm ngang ah te pawh khan min lo hrethiam em em a, an local council te an veng mi ten min lo chawiawm zel a kan thil tihna ah kan lawm a. Tichuan ni 20 chhung hna kan thawhna ah khan mi hrang hrang ah kan sawm pawh ni lo thahnem ngai ah hetiang ang bal vei ve em em te pawl te mimal te school association NGO ang te pawh khan an rawn thawk bawk a kan sawi vek seng lo vang a. Chung mai piah lamah chuan kan thingpui inna tur min rawn tum sak tute kan dawng a, a thenah chuan thawhlawm thawh hi ang ka ti ang reng a Bible deuhin neih ang ang rawn thawh a tam lo te te pawh rawn thawh te pawh kan nei a, khang te kha a hlu hi kan ti em em a, a tam min rawn pe te pawh an awm bawk a, amaherawh chu kan sum siam tam dan tur chu inhrethiamin kan ring a, heng kan bawlhhlawh paih kan lak khawm a te hi Bag ah cement bag ruak kan tih angah hian kan han dah a, khutah lui atangin kawngpuiah thiartu kan chhawr a, kan thiar a, chuan chung chu AMC Solid Waste Management hmunpuiah tuirialah an paih leh thin a ni. Nakinah report te pawh kan la dawng, kan la ngaithla leh tur a ngai ila. Tichuan helai phase 2 kan tan tur hi tuikual luiah kan lut dawn a ni a, ni 30 hemi atan hian kan inpe a ni. Eh, kha khan ka sawi theih tawk nge ta hri se. Tichuan tu tu nge kan nih hi kan sawi ve hrim hrim ang a, umm kan leader Pu Vala hming kan lam kan koh dan angin kan ti nge, Pu Vala hi Flying Christabel dawr neitu saw a ni a. Tichuan kan assistant leader hi Khamrang lampangah a awm a, ani hi vawiinah Khamrang thil velah buai vangin lo kal thei lo a, Robert a a ni a. Tichuan LS a kan tia The Bunker neitu heta hi Van phar la, phar la. Umm. Chuan ani hi kan secretary ni a, kei hi assistant secretary, ah treasurer a ni a. Tichuan MS a, khawnge, aw ani hi rul lampanga doctor tep a nia, hei tawh ana, rul hlir an ni hei. Tichuan hetah hian Michael-a a awm bawk a, ani hi kan document lampang min khawih sak bawk a. Chuan Zira hi khawnge a lo kal lo mi aw. Aw zira kan nei bawk a, ani hi front line lam a ni a. Chuan kan front line leader ah hian hei Rome-a a ni a, kan program zawng zawng hi ani channel ah hian kan dah bawk a. Chuan ani hi front line a kaihruaitu a ni a, zira nen ti nitin lui kawrh dungah an che a ni. Tichuan kan front liner te kha ban han phar teh u le. An la kim lo aw an la kim lo mai thei a, a hma khan pariat vel kan nih tawh a, chuan tunah hian 10 kan tling thei turah kan inngai a, front liner te hi an ha em em a, media ten awm bawk a kan sawi hrim hrim, lui kawrh keini kan mawng tawlh thla zawt zawt tih lah khan an tlan zawt zawt a, an ha em em a bungrua bawlhhlawh chhar an thiar a, mahse an nui sawm reng a ni khatah fried rice pakhat an en lawm em em a plate khat a zanah room ah te hian an awm khawm leh a an ri nawk nawk a tuk a an chau ve deuh ang a han ti la phur em em in lui kawrah hlim em em in an lut leh thei reng mai kan front liner te hi eh ka fak lo thei lo a anmahni hi kan fak ve hrim hrim a ni tichuan hei vawiinah local council khatla leh yma ten min han tawiawm a tin ah press lam te kan sawmna min rawn ngaih pawimawh sak bawk a MZP in lo kal em? Tourism department atangin hei min rawn kal sak bawk a, kan an ni hi kan pi te min support em em tu an ni a, an chungah hian lawmthu kan sawi bawk a, chuan hei ka thiante kan thianten min rawn tawiawm a, PHE aw atangin hei an rawn kal bawk an ni hi ah an hna kan khawih a ni an hna kan khawih a ni, kan tui tlan phase 3 hemi hian a pawh dawn a tuna kan tihfai tur hian. Chuvang chuan helai hi a pawimawh em em a ni, helai hnar hi. Chuan kan sawi duh chu tilai hi kan ngaihpui, kan ngaipawimawh em em a, hmanni ah kan rawn survey tawh a, helai hian ek lo in eng nge ek lo sah te kha kan lo la sim lo viau mai tilai chhuk thla ah hian a chung lamah pawh khian chungte chu ah chanchin lawmawm lo tak tak kan la dawng a, helai hi ti hian kan han hrut ang a, mipuiin min support a awareness a tha tawk bawkin kan hria a, Zoram pui maiah hmun tinah khaw tin maiah mahni tui tlan hnar tifai tawk an lo awm a, mimal anga lo tih te he kan hmalakna hianin nasa takin Mizoramah eng nge ni faina kawngah kawng ro a su a, hei hi Pathian hnathawh a ni tih kan hria a, kan lawm em em a ni. Chuan vawiinah hei Pu Duhkima kan Director PHE lampanga kan Director min han flag off thei tur hi kan lawm khawp mai, min induhkhum deuh thin e tih mai loah chuan chuan Local Council leh yma lam te min rawn tawiawm a kan lawm a, mic hi kan pe ang a, a tul ang han sawi se aw. Kei hi Ramliana Ralte Khatla Local Council Chairman ka ni a. Vawiinnia Save the Riparian ten kan vengah hna in rawn thawk dawn a, a lawmawm kan tiin ropui kan ti hle a. Hetiang hi kan lo thlir thin a, TV ah te In hnathawh te kan lo hmu a, a lawmawmin a ropui tak zet zet a ni. Kan ram, kan khawtlang tihfaina kawngah anni in hma an hruaina hi mipuiten tawiawm ila, yma te, MHEP te leh khawtlang hian i tawiawm zel ang u tih hi Khatla Local Council chuan Kan insawmna ni sela, vawiinnia Save the Riparian hmel kan hmuh hian Zonunmawi kan tih hmel kan hmu a ni tih hi i hre thar leh ang u. Theihtawpin tawiawm ila, tanpui ila, kan theihna zawn zawnah i tanpui zel ang u. Khatla Local Council pawhin tlemtea tanpui kan duh ve a, hetiang hian Kan chhiar lawk ang e. Save the Riparian in hnathawh kan kan ngaihlu a, kan thlawp tlat cheu a ni. Khatla Local Council in cheng sanga kan lo hlan ang e. Tunge dawngah? Aw le. Tunah ka lo hlan ang e. A lawmawm e. Tikha ni sela. Aw kan ti ve lawk lawh lawng a, Lalrimawia Khatla Branch yma President ka ni a, hei Vainia mi rawn thawng ang reng a, nimin tlaia information kan hmu a, a veng yma ang a rawn zui chu a khutah a tawp thleng rawn kal kan duh em em a, amaherawhchu kan chhiat tawh hlim te a lo ni deuh nen information kan dawn a chawpchilh deuh hlek avangin Nangnin vawinia hian main han lang a, min han ti mual pho phawt ula, chumi hnuah chuanin thei ang angin in hnu kan rawn chhui ang tih kha kan rilruk dan deuh a ni a. Min han kal mang a, helai chu fai angin a lang ang a, khu lai field bul velah chuan chhar sen lo awm dawn a ni. Khangah khanin kan mual pho dawn khawp mai a, marawh chu nangmahnin bul mi rawn tan sak hian Keini ah awareness min pe dawn tih kha kan hria a, chuvang chuan kan lawm em em a lawm thu ka rawn sawi. Hei kan member kan hruaitu te a thei ang ang a rawn in chhawp chhuak a, a nawlpui chu kal lo mai ang u kan inti ta rih a ni tih kha kan sawi a, lawm thu kan sawi. Hei yma chu pawisa hi kan nei lo ang reng khawp a, pai teuh chu kan duh a, chhan chu Malite Rome-a te chet tawhna ah hi chuanin Zoram hi a nghing deuh laih zel a, tha zawngin a lo weakness a hi kan duh khawp mai a. Vawiinah chuanin Khatla Branch yma ang chuanin thingpui sen hang inna cheng sang thum te hi kan han hlan ve nge. Tunge a lo dawng ang? Eh. Umm. Aw. Hei Tawite kan sawi ve zuai ang a, frontline leader nih manah hian mi hi in phut deuh thin a. Hi kan pu te ho an rawn zahawm khawp mai, an rawn thleng thap mai hei Pu Duhkima te, PMU Director te. Anni pawh hi yma te, Local Council te nen khan kan sawm hun kha in ang vek zel a nia. Kan chawp chilh thin a, tin inthawn hi kan duh a, rih a na. Kan luhna tur hi midang pawn khawi ngain luh leh dawn min ti thin a, kan sawi duh lo a ni. Lo inbuatsaih lo se tih hi kan duh dan a ni rih a, a chhan chu i Mizote hi thu kan awih viau a, amaherawhchu han in lipse deuh hlek ngai chin hi thil a awm ve thin a, hei tun thleng pawn heti khawp hianin Riparian Awareness hianin Zoram a deng chhuak a, district hrang hrangah hmalakna a kal mup mup a. Helai kawrah pawh kan rawn thleng dek dek a, septic tank an sah thin, an sah thin a nasat zia kha min lo hrilh bawrh bawrh mai a ni. Helai thla vel zawng zawngin a chaw an ei mumal thei loh zia te khang a la nih chuanin inlipse kha a ngai dawn hle mai. Vawiinah pawh khi lamah theih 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 chin chin kan zawh chho ang a. Video nen kan ti leh chuai chuai dawn a ni. Khatiang kha kan rilru ni tlat a, midang hianin midang tan hian harsatna thlen mai la pawi kan ti lo thin lai hi kan chim ngai lai ber a ni a. Kan bawlhhlawh kan inchhunga kan tenawm zawng zawng hi kan dah chhuak a, chu chuan midang midang tan harsatna a thlen em tih lai hi kan thlir zui duh miah lo a, keini chuan hahdam takin kan thlir liam hmak mai a ni. Midangte ah eng nge, engtin nge harsatna thlen tih kha kan ngaihtuah zui duh lo reng reng a. Chuvang chuan kan intih mualpho rap rap te pawh hi ngai a. Tin veng dang pawh kan la lut anga kha kan Local Council te, yma President ten an sawi ang khan a hma zanin information hi kan pe mai thin a. Lo phal lo ta pawh ni se kan kal dawn tho a. Chulai chu kan pawl awmzia pawh a ni a. Ih. Kan hriatthiam, min hriatthiam kha kan dil a nih chu. Chu chu kan kalphung tur a nih vang khan tin hemi dawr hian khawnge kan luh ang pawh kan la sawi dawn leh chuang lo va, kan lut leh pawp mai dawn a ni. Helai hmunah hian ni 30 chhung hna kan han thawk ang khan han tei vel ang a, a luh lehna tur kha kan sawi lawk leh dawn chuang lo a ni. Ih, kan scout ten an an kal kual leng a, rukin an bih den den ang a, e helai hi tha e tihna khan kan lut leh mai dawn a. Chu chu kan nihphung a ni. Ngaihdam ngaihna lai tam tak kan awm ang a, chutah chuan min lo ngaidam bul a tih kha kan sawi duh a, tin vawiinah lawmthu sawina tur tam tak a awm a, kha kha kan inhming mal te tein kan lam ri vek seng lo a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a ni in support naah hian. Nia, thusawi kha kan ti lutuk tawh lo mai a, vawiinah LMS school neitu ten cheng sing khat lai min rawn pe a, ka chuan a hma hian kan puang zar lo nen cheng sing khat min pe tawh bawk a, a vangah hian cheng sing hnih min rawn pe tawh a ni, an chungah kan lawm tilai kan tih turah pawh min lo tawiawm tha a, kan lawm tak zet a ni, tin press meet te min rawn support na kan lawm inzarah Mizoramah tunah hian a trending mek a ni, lui kawr then hi nangmahni nen min ti puan chhuah zarah chuanin a flag off lam kha kan ti tawh mai dawn a mi niang aw flag off lam kha kan ti tawh ang a duh engineer duh kim a kutah mic kan hlan ang a amahna duh ang angin hian kai hruai se. Awle kan ti vel tu te helaia kan bul tanna tur khawtlang hruaitu te Heng vawiina thahnem ngaia thawk chhuak ka thawhpui te, hei hun remchang min pe a, vawiina hnathawktu te vailiamna hun, hun tha deuh mai min pe a, thil veiawm tak veitu te an lo pung zel hi a lawmawm hle mai. Chung zingah chuan hei tun hnaiah tih tak zeta han thawk chhuak an ti mai mai tura kan ngaih kha in ti mai mai leng e te kan han ti a. Ti mai mai lawng kan tih mai mai hre tawh mi min ti a, hruaitu ten chung chu hei tih tak zetin pawl angin an indin a, Save the Riparian an han inti a, hei hi a pawl member tute tute nge ka hre lo a, kan zavai hian min huap turah kan ngai a, Vawinia a thawh hnihna niin ka hria a, tan leh tura hi thawhkhatna an zo. Zo lo chungin zo ang a inngai a, hmun dangah an insawn mai a. Heng kan lui dung te hi tifai ila, kan veng chhunga kawra tui luang te pawh hi hman nawn theih kawp hian han tifai ila, tui a van tehlul nen tha mai tur a nia. Keimahni hian kan ti chhe leh thin a, heng kan bawlhhlawh hi a ngaihmawhawm hle a. A tawih thei ho kan tih hi chu a ngaihmawh awm loh thei a, keimahni Mizo atanga chhuak phei hi chu Vaimim kawr te, rawtuai khehna han tih te an ṭam kuang. Chung vel chu ni a, heng hi chu ngaihmawh awm lutuk loh rualin tawih thei lo ho zingah hian plastic kan hmang nasa lutuk. Kan paih mumal lo hi ni ta ber mai a, hei hian kan ram hi a lo dap chhuak ta vek mai a. Kalkawnga kan paih mai mai khan kan lui a lo thleng ta zung zung mai si a, kan ram a lo che reu zel bawk si a. Chumi ni vang chuan ka zuk teh thin dan tak chuan Covid len lai khan mahni veng kha Covid hri lakah veng him turin pawl kan intin a, task force kan inti a, kawtchhuah te kan duty a nasa deuhin a thirah te khan vawn banah kai ang tih te khan kap kual a, nasa deuhin kan bei a, mahse kan bawlhhlawh hian kan paih duh da vang hian hri kan siam thung tih hi vawiinah hian han sawi tel hram ka duh a. Heng hi luiah a lo inchiah rei chuan kan plastic ho a hi natna tam tak kai theih a lo ni a. Chungte ni vang chuan Tunlai khawvelah plastic hman a lo nuam tawh si a, vawikhat daih hman plastic kan hmang nasa em em a, chungte ni vang chuan engtiangin nge hei hi kan chhunzawm dawn tih a hi keimahni theuh atang hian plastic hman a hi tih tlem tum phawt mai la. A pahnihnaah chuan a hman nawn thei apiang hi hman nawn i tum leh phawt mai la. Thil leitu zawng zawngin a thil khai hawna turin lehkha puan bag emaw, puana siam ip emaw hmang ta vek thei la, hmang hram tur pawn ka inngen duh a hemi kaltlang hian. Tin, kan hmang a nih pawn plastic kan hman a nih pawn hmang nawn zel turin inbuatsaih la tha in ka hria. Chuti a nih loh chuan keimahni leh keimahni kan lo inhrai ta mek a lo ni ringawt a. Tun kan dinhmunah hian chuan incheina kawr fai tak nula thianghlim takin a ha a. Puan chei a bia a mawi em em a, mahse e ka cheh tlat ang vel kan ni maw ka ti a ni. Suit leh necktie nena ek cheh tlat a kungkar hi en ila pawn a pawn a lang theiah hian chuan kan mawi em em a, a kumkar han luh chhuai la, a kumkar vel han en ila chung vel chu kan niin ka hria a, chumi ni vang chuan tan lak a va ngai nasa ta em. Heng kan bawlhhlawh te hi keimahnia kan tan loh chuan engtin nge bawlhhlawh hi keimahah hian a chhuak hian mi pawi a sawi em? Ka kut atanga ka thlah hian mi pawi a sawi em tih ngaihtuahna nena bawlhhlawh hi kan enkawl a ngai a. Kan khuahkhirh hram hram a ngai keimahni tang hian. Thlah dah lo ila kan bawlhhlawh hi khuahkhirh ang u tiin a sawngbawlna hi sorkar pawn nasa takin a bei a ti puitling deuh deuh turah kan beisei a. Aibawk block leh Tlangnuam block atan hian plastic Sawngbawlna Aibawk hmunah sawn kan buaipui mek a PHC department pawn chungte pawh chu nia. Amarawh chu kan inthlah dah chuan mi tlem te chhar sen zia zang a ni lo kan bawlhhlawh hi. A paihtu tam tak kan awm a, mi tlem te in kan chhar chuan engtikah mah kan fai lo vang. Chumi ni vang chuan keimah hian ka bawlhhlawh hi ka khuah khirh tur a ni. Plastic ka hmang tlem tur a ni tih hi vawiinah hian kan thutiam ni ngei ngei turin ka duh a. Heng kan ram zim te hi rin ai hian thil rawn chhuak zawng zawng hi plastic a nih tawh vang hian sarang kam ram eina zawng zawng hian min luah khat mek a ni. Chu chu tunah pawh hian hei kan en hian a hnawk sak ber a lo ni ta. Kan tui tlan a lo thleng ta, kan lui zawng zawngah a lo khat zo ta a. Tunah chuan lui kal tui tamna hmunah lui kal pawh tui hal a tui hal in tur tui pai a ngai. A lawngin kan in ngam ta lo. Hmanah chuan kan in khawp khawlh a, tunah chuan a hlawh a lawngin kan in ngam ta lo. Chung chu a ni. He natna He hrik kan siam mek a hi filter ah hian a filter zo lo a, a tlang zel a mihring ah a lut a, chung chu keimahni hi tuartu kan lo ni zel a ni. Vawiinah hian he thil hi intihhmuh chi tak a ni a, heng Paul Indina Save the Riparian ho ina an thil tih hi Mizoram pumpui mipuite min zirtirtu faina kawnga min kai harhtu lo ni mawlh turin vawiini hian he hna an thawhna a thawh hnihna hi ka vai liam flag off e. Ka lawm e. Kan lawm hle mai. Vawiinah hianin kan han en thin a, helai hianin kelawng a han luh ngawt ai kha chuan hrui a inṭawn thlak teh a ngai dawn a. Heta kan hmanrua min hawhtirtu Disaster Management te chungah hrui te, Carabiner ang chi te min hawhtirtu Disaster Management chungah lawmthu kan sawi a. Tichuan kan leader hianin a hun tawng kan hun hi min khar sak se tha anga Pu Vala kutah mic kan dah e. Ka lawm e. Hei Vawiindia Pu Duhkima pa changchangin helai flag off na min rawn thawh sak a kan lawm hle mai a. Tin, Khatla Local Council te, YMA te Helaiah neitu Nih an tling a, min lo welcome em em a, tawngkam mai bakah sum leh pai te tanpuina kan dawng a, tichuan hei PHE lampang atangin staff te hun chep tak karin lo kal a, tin tourism lam atangin Pi Kimi te Pi Sangzuali te an lo kal a, tichuan kan thian tha te media lam kan sawm te in lo kal kan lawm hle mai a, hnathawh kan chak khawp mai a, yma leh local council ten tawngkam min an neih atang khan inthlahrun awm loh kan ti a, ngam sarin helaiah hna kan thawk dawn a, tin finchhuah ngai tur te eng emaw han ngaih pawimawh ang chi te kan hnathawh karah awm thei a, khawtlang miten he pawl hi kan ta a ni tih hriain Khatiangah khan inthlahrung hauh lova thurawn min pe turin kan sawm tak meuh meuh chu a. Repairing hi pawl lian tak member safety pe pawh kan ni lova, engtinge branch te kan lo din ve dawn mi te an ti a, amaherawhchu tunlai tawngkam takah kan sorkar ang deuh hian mipui mipui ta a ni tawp mai a ni. Chuvang chuanin a duh apiang kha member a nih tawp thei a, Tichuan, hnatlang hian kan sawm ngam lo a voluntary work a nih vangin amaherawhchu chuti chung chung chuan mi thahnem ngai pawl te mi mal ang ten hnatlang an lo kal thin a, chu erawh chu kan lo welcome em em chu ni tih kan han sawi duh a, vawiin nia min telpuitute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi ni e, kan lawm e. Famkim Famkim hei a chungah hei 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 hetah rawng enge an dawh turu taka. Khi chu khatla kawngpui a ni tawh a save the ripans